Chhungkaw Talent Show Round Two thlirtu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Sile chhanhimi ka ni a, zanin atana in host tur ka ni. Tichuan, zan hmasa lamah khan round one lamah khan intihsiakna hmuhnawm tak tak kan lo thlir tawh a, zan inah pawh hian a aia hmuhnawm, a aia tha, a aia thiam a rawn perform tur tam tak an awm leh a. Kan judge te zan in atana min en dik sak tu tur te inhmelhriat tirna kan nei leh ang a, mi pathum an ni a. Amaherawh chu an zinga pakhat vanduai thlak takin a chhungten an hauh avangin a thi der hlauh mai a, a rawn tel thei dawn lo va, zaninah hian mi pahnihin min endik sak leh dawn a ni. Tunah Judge te inhmelhriattirna i lo nei ang. Kan nula neih chhun Ruby Lalhruaizeli. Kan mipa neih chhun Pu R Lalropuia. Judge te chungah lawmthu kan sawi e. Awle, tunah chuan kan programme neih ang ang hian kan kal chho char char dawn a, a hmuhnawm leh pek dawn a, thlirtute a tawp thleng a min lo en zel turin kan ngen bawk cheu a ni. Zanin atana kan contestant hmasa ber turin Rinthawla khaw awi i lo sawm ang. Aw. Pu Rinthawla, i zam em? Zam lo ve. Zam loh tur aw, tha deuhin i ti dawn nia hei. I i fans te tam tak an awm a, hei kan thlir chak tawh khawp mai che, duhsakna kan hlan che aw. Awle, ka lawm e. Zaninah hian beat box ka rawn ti dawn a ni. Ka lawm e. E Pu Rinthawla, i va han bawn tiap tiap ve leh kha. Music i lo hmuam hnem nasa mai a. Aw i tha em? Engtin nge i awm? I tha em? Nge tinge? Tha em is beatbox han ti hi chuan luak chhuak te lo kal ve leh zauh thin a. Aw ka te a lo fit loh deuh chuan chu chu ni engmah harsatna ka nei lo ve. Ai aw a ni ve thei lutuk ang harsatna i tawk chhunzawm lo tur a ngai ang aw. Tunah kan judge te. Kan sawm nghal e. Aw, Pu Rinthawla i rawn che tha miap miap khawp mai a kha, kan host sawi tawh ang khan aw i rawn hmuam chikim ka ti keimah pawh khan kan host kha ka thlawp khawp a, chuanin i kum ngaihtuah phei kha chuan khang tiang em em kha chuanin an bawn thei pawh ka ring tawh lo a, ih i thiam tih hian a sawi fiah zo, umm a sawi fiah zo tak meuh meuh, keimah ah chuan next round ah ka hmuh leh che ka ring. Awhaw, Pu Rinthawla, a va han pui miah miah em? Zanin zet chu first round ai pawh khan i rawn ti tha zawk a, hmai rawn sawn hle in ka hria, a pui khawp mai, a pui kha aw, a pui a ni tawp mai a ni a pui, umm. Chuanin hei beatbox hi a hahthlak dawn hle in ka hria. Hei beatbox in tih hian keini ang te chuan kan hriat ve dan chuan ka music siam kha a ni deuh mai a. Enge beatbox in tih lai hian enge hahthlak deuh ber a, ah enge a eng lai hi nge in pum nge tang deuh nge taksa pum khan a tang khawm vek nge hei tang lai bik deuh ang te kha a awm in ka ring a khang la kha min hrilh thei ngem. Nia beatbox hi a hau tak khawp mai a hemi taksa a khawi lai nge tang ber han tih zawngah phei chuan a tang kim vek ti ila ih thisen zung zam leh engkim mai hi a tang a chutah tang bera ka hriat chu hemi hnar atanga boruak luhna hemi kan danga enge a va in ih join na kan ti dawn emi engtin nge nen ka sawi ang a english te kan hmang ve a hemi dang leh hnar kua a tawp a ih an va relation ka ti dawn a ni tlai hi a phu nasa ber in ka hria a keimah ah chuan beat box ah bik chuan a a phu kim vek a mihring taksa hi chu chung zingah chuan hemi a inzawmna bik nichina ka sawi ang helai hi ih hnar kua leh ka kua an relation a that a ngai khawp in ka hria. Aw, a hahthlak dawn khawp mai a kha, hrawk vel te hei hnar vel te kha eh tih fuh loh phei chuan ih kha uak te pawh uak deuh thawt thawt thei dawnin kan lo hre deuh a. Aw, rawn tang zel a ih ka thutpui nu Miss Ruby sawi ang khan next round ah pawh kan inhmu leh ang aw, inhmu leh ngei ka beisei a ni. Aw, i ti tha lutuk e ka pu aw, lo tang zel rawh aw Pu Rinthawl. Aw kha ah judge te khan an fak nasa khawp mai che next round ah pawh kan inhmuh leh ngei ka ring a kei pawh heti lai hmun ngei ah hian ah a aia perform tha zawkin kan inhmu leh ngei dawt nia aw. Umm ka lawm e. Kan lawm lutuk e aw kan ni pawl e. Aw le a pui chho leh nghal miap miap khawp mai a tuna ka rawn sawm leh tur phei hi chu Ah a hming pawh hi sawi ngaiin ka hre lova kan hre nghal chhum deuh thawhin ka ring a tlangval te star rawn pathlawi te vei rawn Lasi kuah Lasi i lo sawm ang. hah nasa dawn lutuk a hei zanin pawh kan beisei ai tha deuhin a rawn perform leh a Lasi in puahchah nasa em i inbuatsaihna te tha em? Aw ka inpuahchah nasa khawp mai. Aw khati khawpa dance move ah i rawn phuah chhuak thei kha khawi atanga i lakkhawm te nge hriat a va chak awm ve tiraw? Ahh Ka a rem rem atang ka lak khawm. Eh a ni maw aw a a rem rem atanga keini chu lak khawm tur pawh kan hre lo i i bawn kan ti hrim hrim a ni aw a amaherawh chu chu aia a lam laia ka rilru a lo awm daih kha chu hei ih pheikhawk mawi deuh mai leh si hian a rawn bun a amaherawh chu ah tu sponsor nge ka hre chiah lo a eh hei a size hi a thul khup. Mai a. Nia, ah ka lo sawi ve lawk ka pheikhawk hi ah ka pasawm te ah leh ka ka nute pui chawnpui a mite an rawn sponsor ania ah bun loh kha chu ka inthlahrung ve deuh bawk sia bakah te hian thawl hian eng nge lampui nan chuan a tha zawk e ka tia E aw kan hriatthiam phak bak daih hian a lam hian awmzia a rawn nei thin a aw tunah judge te eh thusawi ngaithla ang aw. Aw awle. Hey, oh. Hmasa mai rawh. Oh. Oh, Pu Ro. Ladies first. Oh. Sorry, sorry. Pu Ropuia min kian a, ka lawm khawp mai. Oh, pi leh pu te u, zaninah hian thu thil rawn sawi ka duh a. I Lasi nen hianin i hman kumah tawh khanin kawng kung fu kan lo zir dun tawh tih kha ka rawn sawi ve duh hrim hrim a. Aw chuanin zaninah pawh ahh Lasi a rawn lam tha leh pek khawp mai a i Khang tiang em em a infit tur kha chuan a hma kung fu kan zir thin lai vel pawh khanin a zir tha viau thin ang tih kha a rinawm a. Chuanin ih nu leh pa te ho pawh ka chah duh chu ih infa te kha hei taekwondo tih te thil chi hrang hrang zirtir te hi a tha a, a chhan chu mahni fitness leh ih hei hetia lasi anga hei lam te pawh hi a tha em em a ih hetia hei hei tiang anga Ih, talent nei thei tur khawpa a rawn eng lohna te pawh hi kung fu a zir vang te pawh kha a ni ve thei a, chu chu nu leh pa te ka rawn chah duh pakhatna a ni. Chuanin, aw Lasi, i lam tha tak zet a ni tih kha ka rawn sawi duh. Chuan, Pu Ropuian a comment chak turin ka hria. Aw, hello Lasi. Aw, ah, min la hria em aw? Aw, hria e. Aw ah hman zana dar 12 vela lo text tu che kha ka nia umm zanin pawh aw i rawn ti tha khawp mai a kha i han lam a aw i han tlu a i han hnung tawlh a ah ka lamah hian lo kal char char mah la ka dem lo che asin. Ah a technical lampang kha engmah ka ka sawi dawn lo a hei ah aw darthlalang ni ta la nitin ka rawn in en hi a rem ang em. Rem lutuk rem teh reng mai. Aw Lasi zawhna pakhat han zawh leh zawk che ka duh a tun kum kum 2025 hi hei August thla Kan hmang thleng a ni ta der mai a, tun kum kum 2025 hian ah thla engzah nge la awm ah min hrilh thei ngem aw. Thla li chauh awm tawh kum tawp lam kan hnaih tawh. Kumpui zul vei hma hian intawng leh ngei ang aw. Teh reng mai kum tlang i thai ka chan thleng in. Awle, a va han hlim awm dar dar thin tak em. Aw ka han fiam thu hlut nain Lasi i che tha lutuk a nia. Keini pawh heti lai hmunah hian intawng leh ngei ang aw. Ka lawm e. Awle, a nuam chho tawlh tawlh mai si a, amaherawh chu kan program te a tawp lam kan lo hnaih tawh mai ang a, Zanin tana kan contestant hnunung ber turin tlanchhuah pari kim hmul i lo sawm ang. Zaninah hian hei phenglawng chhuk ham ka rawn tum dawn a ni. Kan Zotlang ram nuam tih kha. Awle Pitlan chhuah pari hei kan inhmu leh nawlh mai a, a zan in pawh i che tha leh viau chuan ka lo hria nangmah che tha in ti hrim hrim em? Aw ti ve tho. A ni le, hetiang phenglawng tumah hianin experience emaw i nei em? Aw MHEPI awh hianin Punjab ah vawikhat ka kal ve tawh. Eee, a ropui leh pek khawp mai a, an e tunah judge te thusawi ngaithla ang aw. Aw Pitlan chhuah pari i thiam chu ka ti lem lo khawp mai a, mahse i rawn he heta i rawn tel duh hrim hrim pawh hi kan lawm a, kan Zotlang ram nuam tih kha i rawn tum a, ahh Zotlang ram nuam i rawn ti nuam lo zo vekin ka hria keimah chuan eh. Nakinah chuan kha aia tha deuh hlekin ih i tum tawh ang a, chuanin ih phenglawng te pawh kha han te kha kha ai nasa khan i inzir leh nasa zual ang a, chuanin ih chung tiang hunah chuanin a theih ah a theih kan la ti zel te anih chuanin i lo la tel leh dawn nia aw. Aw Pitlan chhuah pari Kan Zotlang ram nuam hi Miss Ruby ziang khan i ti nuam lo hle mai a, amaherawh chu hei tun ang kum zat kum sawmriat leh tia ah chhungkaw talent show ah i rawn la tel thei hi kan chhuang che a, i lo tel duh hrim hrim pawh hi kan chhuang che a, amaherawh chu nia mi kha Miss Ruby sawi ang khan eh kan ti leh zel te nih chuan ih hma te pawh i lo sawn ve tur a ngai lo in zir zel a ih. Next round ah chuan kan inhmuh tawh loh hram ka beisei a ni. Umm i ti tha hrim hrim e, kan lawm e. Hun remchang ka lo la leh lawk. I zirsang zel a, kan keimah keimah ni channel te i lo en thin a, min lo ngaihlu der ve a, min lo bye bye rawh kha i ti thin sia, chuvang chuanin ka lo bye bye ang che aw, kan lawm em em e. E Pitlan chhuah pari lo hnual phah lo la i rilru te kha lo tih hnual phah lo la beidawnna te mihring chuan kan tawk vek a amaherawh chu chona thar min hmachhawn tir tu a ni a chuvang chuan lehpekah chuan a ai ropui a ai tha zawkin rawn inpuah chang a hmuh leh ngei che kei chuan ka beisei aw kan lawm lutuk e. Lawm e. Awle, chhungkaw talent show chu kan lo zo leh ta der mai a, next round hi a awm leh dawn nge awm leh dawn lo chu kan hre lo a, amaherawh chu a awm leh han beisei phawt ila, a hmuhnawm chho telh telh dawn a, chuvang chuan thlirtute in lo en zel ang a, zanin atan chuan thlirtu zawng zawng te in zavaiin mangtha leh vek ule.